khuang choi thla ni som ni paruk ni la ni kan lo thleng ta reng mai Israel lama bok kan kal le anga Israel lam chanchin hi khovel mi pui ngai ven me kan ia wangin kan han ngai thla le don ani ole news siam te hi abuai thla ken har sa ve ang reng thina chuwangin kan na tho te min appreciate pui ti hriat nan min an like sak ve le liam ula tuna hian Israel le Gaza lama in beina om chome kani kha Israel sipai te Gaza lama hian Hamas bein malak na tharan kalpui le meka US in Yemen Houthi telaka sipai malak na han kalpui mek bokani chuti lain Russia Ukraine Indo na Ukraine chuan Russia rambial missile kap thui thei chi long range missile in an kapa heta hian mi engemaw zat an thi a journalist te po an tel chutiang chuan Indo na rang Middle East le Russia Ukraine lama hian ala thleng reng mai Indo na hi tun hnaya zual chho tel mai boka inbiak na kalpui tur le inrem na inka hai nei tura malak na mek lai hian ral thua mero apuak na sa sawe moti mai turin borok hi adu amlo viau mai Israel Hamas in beina chua mek lai hian tuna hian Syria chimlama Israel sipai le silai keng pol then khatte anin kapa mi pangala yan thi ni in tol chung official te chuan an soi Syria chimlama Israel sipai te hi buffer zone chetla in helai hmuna hian an om kan ti to kha Bashar al-Assad sarkar paithla kani nu khan Syria le Israel ramri buffer zone chu Israel chuan an lua zuya engtika nge an sipai te an thiar chhuwa don hela hriat lova ledne hu chuan Israel himna atan helai hmun hi an sipai ten an lua chhun zom zel tur thu kha soya chuti lain Syria mi pui Syria pol rang le silai keng pol te chuan Israel chu buffer zone atanga in thiar chuak turin an lo norve mek boka tin Syria hmuna sarkar lui Bashar al-Assad hun laya ral thuam hun ma tele infrastructure pui mo tak te Israel chuan in do thlona hmangin voi tam takan lo bei to bokani kha Syria chimlama inka na hian Israel sipai lama hliam an omlo ni in Israel thu chhuwa chuan a soya thu chhuwa toyan siama Israel sipai chuan Syria chimlam ramri hnaya Israel sipai ten be puan thlak meka chulai hmuna chuan silai keng pol then khatten Israel sipai te hi an lo ka pani IDF chuan sipai te hian silai an met puaka Israel Air Force drone ten Israel sipai te hi an ron chan bokan ron covera airstrike an kalpui bokani Syria ramri atanga hlovak lo Syria chimlama dara governorate sa kuyaya khua bula in beina hi thlenga mipanga borvel an thini in Syria official te chuan an soya helai hmuna hian ground force be pui thlak na ni report a om Israel be pui thlak na wang hian khua cheng mi then khat an tlan chhia ni a soya ni a kumsang hel somni pali December thla a Bashar al-Assad sarkar atlak nuwa Israel sipai te hi Syria le Israel ramri bula buffer zone a hian an oma tun thlengin an la om mek ani IDF chuan Assad sarkar paithla kani ma a UN remna siam tu te omna buffer zone a hian hun engemaw chen Israel chuan sipai ala da don ni in a soya Israel himna tur le Israel inven na atan hei hi thil rul takani thu Israel Prime Minister chuan a soya hun bituk omlovin hun tiam omlovin helai hmuna hian kanom helai hmuna hian sipai te an om don ani ti in tine hu chuan a soi to bokani kha Defense Minister Israel Katz chuan he hmuna sipai post pakwa hian hun tiam nei lovin an sipai te an om chhun zom tur thu a puang bok natine hu chuan Israel chuan khunai tra te dara le Suwaida province Syria chunga te hian Syria sipai te thiar chuak tur le helai hmuna omlo tur hian Israel chuan lo norve to bok midai lama chiang taka puan ani lova tuntruma hian Syria chimlama Israel sipai chet na hi tarlan ani a tholeni khan Israel sipai te chuan ka ringa mozat kalta atang khan paratrooper brigades le
elite hlauhawm combat engineering unit te chu Syria chimlama hian an chetla ti puan ani ta a voi engemaw zat be puithlak na leilama kalpui alo ni to a Syria aral thuam dana hmun then khat te intelligence an don bo zuin Israel chuan a bei chhun zom zel ani Israel hian be puithlak na hian ral thuam tam tham takan mana an ti che boka heng zinga hian puak thei thil tam tak mortar le sipai hman rua dang te po tel hemi ma hian tholeni khan IDF chuan Syria a airbase pahnih an bei thu an puanga hei hi asada sarkar hluin ana inzom sipai hmun an bei zinga chuan a tharlam berani heng be puithlak na hi Homs province Syria a Palmyra le T4 airbase a te kalpui ani a hei hi regional weapon smuggling khoina atana mun poimo tak nia soyani bok thu chua siamin Israel sipai te chuan airfield a hian sipai malak na ti chak turin mun ma thata kala om ti an soya ni engemaw zat kalta khan bom hmangin heng lai hmun te hi an bei IDF chuan Israel mi pui te ta na hlo oma piang ti botumin ma an lak chhun zom zel tur thuan puang march ni som ni pakhat zan khan be puithlak na lian tak helai hmuna hian kalpui alo ni to a Israel in hebiala aerial superiority anei hal ani thena tura malak na ni bokani December thla Islamist kai hruai hel ho hna asada sarkar atluk chiat nuwa Israel chuan Syria ramaral thuam omte ti chiat na halo thok to a ti chiat vek Israel chuan atiam nge ni kha Syria a hel sarkar le silai keng pol hna heng asata hun laya man ruwa le infrastructure te hi atluk lu a Israel beina na an man mai Israel hian a hlawa hewang hian mun ma omang ang te Israel chuan an bom chedur reng mai ani Syria ram chunga Israel chet na le be puithlak na hi soisel tu an tam chho ta viau maya Syria a rural tu thar sarkar leilok interim government kai hruai tu Ahmed al-Shara baka European Union te point Israel chet na chuan soisel na sa hle European Union Foreign Policy Chief Kaza Kalas chuan Israel in Syria laka be puithlak na kalpui le Hezbollah target te laka be puithlak na lian tak Indo thlona hmanga an kalpui chuan boruak helai bial boruak ati chle ani ati Foreign Minister Israel Gideon Saar na joint news conference an na ya European Foreign Policy Chief Kalas chuan Israel sipai thil ti hi helai rambial muan na remna ti che thayani thuwa soyani heng thilin kalpui hi thil tul lo ni in ka hria a achan chu tun a hian Syria hian Israel an beilova chu chuan Israel dodal na radicalization tamzok Israel chet na hian a keng mai ani a thlen mai ni ti in European Union Foreign Policy Chief chuan a soi Israel hruai tu te chuan Syria rural tu thar sara hi an rin lo thu an soya Defense Minister Israel Katz chuan Islam hruai tu extremist ti in a soya al-Sara hi Hayat Tahrir al-Sham helpol lo kai hruai to tu khani in Al-Qaeda branch Syria branch atanga lo zi chua kani nge ani hetila hian IDF chuan Lebanon chimlama drone hmangin malak nan kalpui le ta Hezbollah anti-tank commander chuta chuan a thi nimin khan Israel chuan drone hmangin Lebanon chimlama helpol hmun ma an be Lebanon chimlama Israel chet na hian Hezbollah commander pakhata thi ni in Israel sipai thu chua chuan tar langin hethil thangi Israel in Lebanon firfiak pol member te laka be puithlak na kalpuya chuan a kalpui hnung berani a inka haina yani mek laya thil thlengani Lebanon Health Ministry chuan nimin tlai khan na betia bula khakhait al-Jirs khwa drone mangin lir thei ka ani ami pakhata thi tia soya Israel Defense Force te soidanin hebe puithlak na hian Lebanon chimlama Hezbollah anti-tank missile unit ho tu Hassan Kamal Halawi chu bei ani tin zone ani thu an soya hepa hi athi ani Israel le Hezbollah Indo wanglai khan Haloi hian Israel la ka firfiak be puithlak na rang ruam man na tam takalo siam to a Lebanon chimlama operative te kalna tur le ral thuam supply no konga po apuya
tun hnai thlai ngemaza chung khan halaway hian Israel civil mi te laka firfiak thil ti kalpui turin malakna kalpui ti Israel lam chuan thu chua siamin an soi IDF chuan ramdana hlauhawm mani awangin an target ti an soya Lebanon media te chuan bepui thlakna thil thleng then khat video footage an ti chuak bok Cholni khan IDF chuan Lebanon chimlama drone hmangin bepui thlakna lian takin an lo kalpui to boka heta hian Hezbollah member Maibaka senior operative trend khatan thi ti tarlan ani November thla in ka hai nayani nuwa Israel le Iran thlop Hezbollah Indo na khati to pania in ka hai po sayani le a amaro chu in ka hai chunga hian in beiton na thleng reng thau Israel le Hezbollah in ka hai na hnuaya khan Hezbollah hian Israel ramri atangin kilometer somthum bor vela hla litani lui marlama an sipai te an thiar chuak turani a Israel pon heng lai mun Lebanon chim lama an mun ma siam te an ti cheve bokang ti ni a chung an chua san te chu Lebanon sipai te le UN sipai te nan luanga an thunu nang ti ani boka chutiang chuan ro manang chuan kalni in amaro chu azong hian zom fam kim hlei thayani lovani heti lai hian Israel chuan Gaza marlama bepui thlang rang an kalpuya Hamas te hian Israel lama rocket pathum nimin lam khan an ka chua belvele taboka amai ro chu Hamas te hian bepui thlak na Israel lama hian an thlak lian hlei thei talawa missile mangin Israel kha sanhele chomni pathum khan Israel kha rocket sangtel te mewin an bayani kha khami hnu khan Israel chuan Indo thlona mangin rocket Indo thlona mangin Hamas mun ma tam takan ti chetoa tuna hian Hamas te hian chawrau viau to ni na hriata lian tham takin Israel hi an bei hlei thei to lo ni in an che dan atang hian a hriata ni tuna Israel sipai te Gaza an che chunjom le tak hnu hian voi thumli borvel chau Hamas te hian Israel an bei le tani thotan ni thlai khan Gaza ramri bula sederot le a chevel mi pui chen na ranga Hamas te beina wangin warning siren ti ri kania Israel air defense te chuan Palestinian Hamas te na Israel an beina chuan lo dang hani kha Israel tan chiat na lian engma thleng lo ani Palestinian Islamic Jihad chuan rocket kana hian mo an phur thu soin attack panhi jinga pakhat ma hian liam le chiat na athlen lo ni in Israel lam chuan an soi tuna Hamas in Israel an beina hi karmasa Israel in Hamas laka bepui thlakna an kalpui tan le hnuwa Gaza Strip atanga rocket ka chua voi thum mathlen na chawani tuna Hamas in Israel an beina masa ber chu thotan tun thotan ni zandar sari borvel khan ani a Gaza atangin rocket pani chuta chuan ka chuani in sedorot le native hasarate karmia zikim nir am le ibima te Israel chuan warning siren ral kheldara teri a rocket pani hi Israel air defense tenan lo kap thlanghal bok Hamas tena an bei voi ni na chu hemizan vek dar kwa khana ni a sedorot te ibim le nir ama te siren ti ri kan le bok IDF Arabic tonga thupong tu Colonel Vijay Ardi chuan Hamas ten rocket an ka chuan ania an hriat map ati chuaka chuti rualin an sipai ten chuta chuan bepui thlak na hmangin an nuai let ngal final warning an ti chuak tia soi IDF chuan Jabali area cheng te chu darkar ni hnuwa hebial atanga rocket pathumna ka ania wangin IDF chuan chulai hmun chu beilet don ti soin anumna atanga chuak turin Israel lam chuan vau khan an siamani kan hriat angin nimin pi maya po khan Israel chuan Hamas te man thin pickup truck engemaza tan kap chhia a Hamas firfiak man thin pickup truck hi zaborvel Israel chuan an ka chiat sak to ni IDF Lesin Bet Security Agency te chuan tun thotan ni khan Hamas official lalber tuna Hamas enkol tu zinga official sangber pakhat Ismail Barhom chu khani ni Saneser hospital a beipuan thlak na lo thi to bokani Hamas political bureau member Barhom hi firfiak pol sumle pai lam enkol tu lian berani a
karmasa khan Gaza de facto Prime Minister Isam Dalis thlak tu ani ti in sipai te le sinbet te chuan an soi ole heti lai hian IDF chuan Houthi tena an ka chua ballistic missile an kap thla Beit Hamas bula boruak atanga an ka thlak ke them chu atla tun hnaya US chuan Yemen a Houthi laka be pui thlak na an kalpuya amaro chu Houthi te hian Israel an be thei thawa Israel hian tun hnaya Gaza Hamas te laka be pui thlak na thar an kalpuya wang hian Gaza Hamas te thlop nan Houthi te hian Israel an be let ve bokani tikhan tun buaina achua thar le hnuwa Houthi ten Israel ballistic missile an ka voili na chu athleng le ta amai ro chu Israel chuan Beit Sames van boruaka an lo kap thla a missile atanga ke them siperatla hian inthren khata deng chhia a amai ro chu thi le hliam an om lo Beit Sames hi Jerusalem pawna khopui pakhatani projectile te hian liam le chiat na lian tham athlen lo ni in thu nei tu te chuan an soya Tel Aviv te Rishon Lezion te Rehovot te le Israel khopui pawna te Nizandaret Borvel Khan Siren ti ri kania Houthi te hian an hnuwa thu chua siamin missile ka chua hian mo an phur thu an soya tu hnaya be pui thlak na dang ang bokin Ben Gurion Airport an be thu Houthi te chuan an puang thung tuna missile an ka chua hi kar khat chunga Houthi ten Israel be na rocket missile an ka chua voi rukna ni ta a missile te hi air defense Israel air defense ten an lo dang vekatin Israel athleng lo bok ni a soi han ni March ni som panga khan US chuan thlona hmangin Houthi te a bei thu a puang ani kha official te chuan Houthi hruai tu senior an thinwal ni in an soya US jet na khan hellam somnga pathum man thi ani kar khat chung zat US chuan Houthi laka hian be pui thlak na an kalpui ta a ni tin dar kar tin be pui thlak na hi kalpui ni lem lo ma se ani zone mo ani kar thlak in mo tiang khan an kalpuya Donald Trump an official wale hnuwa Houthi laka US jet na lian berani Yemen a US jet na hi Yemen mun rang ranga kalpui ani a Houthi mun ma engemaw zat US chuan an ka chiat sak towa Yemen khopui sana hian mi pakhat a thi to bok helho thunun na hnuaya om Sabah News Agency chuan health official te thu chua soi health official te thu chua run tar langin US in sana khothlang lama chen na in pakhata beina mi pakhata thi ti soin mi som pathum an hliam ni in an soi boka Saudia Al Hadat network in Tarlan danin khopui be pui thlak na hian Houthi official senior pakhata thi thu soi bokani ole Israel lam hi an la buai chho veu maya an chanchin han ngei thlak le thil thleng han bel chian hian boruak muanom a in azwal zeldo ni in a hriatani chuti lai chuan Russia Ukraine buaina lakal chho mi maya Russia chuan tun hnaya Ukraine a drone engemaw zat tir lutin mi pakwala yan thi ani kha chumi hnuwa Ukraine chuan Russia lam chu rocket mangin han bei vele ta a heta hian mi parukan thi an zinga hian Russian journalist potel Ukraine khochak lam Russia ina an lua tak Luhansk biala Ukraine chuan rocket mangin be puyan thlaka heta hian mi parukan thia anjinga hian Russian state media worker pathum an telani ti in Russian news organization le official te chuan an puang he Ukraine be pui thlak na hian Russia Kremlin thlop tu Izvestia chanchin bulian ber journalist war correspondent Alexander Fodorchuk baka camera operator Russian television channel Zvezda Athok Andriy Panov te channel driver Moscow ina Luhansk Belgav Noratana Aruat Leonid Pisachik Alexander Sirskeli te po athizinga hian antel Russian Ukraine hian journalist te an bei ani ti in Russia chuan a pu'a hem chungchanga hian Ukraine chuan engman la soilo Russian news agency te chuan security source te thu chhuah tar langin he poikhoina hi Ukraine in HIMARS rocket manga an kalpui ti soin he HIMARS rocket thi US in Ukraine nena an supply khani in long range missile ani Russia Ministry of Foreign Affairs ambassador Alexander Mirosnik chuan journalist te hi
tumreng wanga bei an ni thu sei ve bok Israel Hamas in beina halakal chomi mi amaya Israel chuan ground troop tamtham tak Gaza hian tir lu an tuma tuna hian in buat seina kalmeka then khat Gaza hian an lut to boka chuti line Israel in do thlona te chuan Hamas mun ma engamazat an lo nuai cheve mek bokani tin Yemen lama po bompuak hriat tur om cham chi a US chuan a kha tokin Yemen a Houthi mun ma hi an bei vele thin boka chuti lain Hamas beitu Israel chu Yemen a Houthi te hian missile le ballistic missile hmangin an beilet ve bokani chutiang chuanin beiton na thleng cham chi a Lebanon lama po hian boruak a laral muang lova Israel chuan nijena kan puanta kan khan drone hmangin Lebanon chim lama be puya thlaka heta hian Hezbollah senior official pakhat chu thile bokani ole han boruak a chiri chhole ta viau maya Iran hian en liam mai thayangem ti chu ngai dan dian takani enge thleng zel don kan ngai chang zel don nia